Hmanlai hian khaw pakhatah hian tlangval pakhat Petera an tih hi a awm a, a rualpui dangte ang bawkin an khua chu chen reng nan chuan te lutukin a hria a. Hetiang khaw mawng ping lutuka dam chhung hman hi a ho em mai, ka hriselin ka chak tha a, ka thluak a tha bawk si a, hausak leh hming than chiah hi ka hma bak a ni ang tiin a ngaihtuah a. Petera pa chu lo nei mi a ni a, Fa a ngah hle mai a, nikhat chu Petera chuan a pa hnenah an khua chhuahsan mai a duh thu a hrilh a. A pa chuan a lo hnial lo hle a, a kal bo chuan a chawm tur chu pakhatin an tlem dawn a ni tih ngaihdan a nei hmiah mai a. Chu bakah khawpuiah chuan Petera chuan hna a hmu mial maithei asin, Peter, I zuama theih i inrin bawk chuan duh leh khawpuiah chuan kal la, hna tha tak pawh i hmu mai thei asin, tu pawhin kan vanneihna tur kan dap a ngai alawm, a ti a. A pa phalna a hmuh chuan Petera chu a lawm em em a, thawmhnaw tlem leh ni eng emaw zat ei tur a ak a, an khua chu a chhuahsan ta a. Petera chuan an khua a chhuahsan hnu chuan ni eng emaw zat chu a kal a kal a, khaw lian deuh leh khaw te deuh te a pal zel a. A tan chuan hmuhnawm tak a ni zel mai. Hmun hrang hrang a hmuh hnu chuan eng emaw tak tih a rilruk ta a. Ni eng emaw tih a kal leh hnu chuan Petera chuan thingkittu hi a hmu a, chu pa chu a han chak em em khawp a, Hreipuia a vawikhat che ah hian thing eng emaw zat hi a tlu rum rum thei a ni. Petera chuan mak a ti hle a, a hnenah, Nang anga mi chak hi chu mi hausa leh hmingthang takah ka siam thei ang che mawle a ti a. Thingkittu chu a thingkih hnaah chuan a tluang viau a, mahse Petera'n Thil thar a rawn sawi hmuh takah chuan a beng a verh tlat a, Engtin nge hausakna leh hmingthanna chu min pek thei ang? a ti a. Petera chuan, Lal tu ber emaw hnenah kan kal anga, Lalte chuan mi chak an zawng reng thin alawm, tih dan tur chu ka ruahman vek anga, an ruai khawp ang che, hausak leh nuamsa taka khawsak bak engmah a hma bak awm tawh lo, a ti a. Thingkittu chuan Petera thusawi chu a awih em em mai a, nunnawm zawkna zawnga Petera zui chu a tum ta a. Petera leh thingkittu chu ni eng emaw zat an inzui hnu chuan sapeltu hi an hmu a, a silai chuan hla deuh taka sakawr ram tla lai hi a tin vang vang a, Petera chuan, Engtizia nge khatia sakawr tla mai mai lai kah i tum? a va ti a. Sapeltu chu a thinrim hle mai a, Petera lam a rawn hawi a, a hnenah, Tunge i nih a? Mi silai keng tih thinrim hlauhawm zia i hre lo em ni? Sawtiang sakawr nalh tak saw kap duh khawpa mawl emaw min ti em ni? Amah chhaih buaitu tlip saw kah ka tum alawm, a ti a. Chutia sawi pah chuan a silai chu a hmet puak a, tlip chu a kap hlum ta a. A silai kah thiam zia chu Petera chuan mak a ti a, a hnenah, I duh phawt chuan mi hausa leh hmingthangah ka siam ang che, i thil thiam kha a turu em mai, a ti a. Sapeltu chuan lawm takin Petera leh thingkittu chu a zui ve ta a. Petera leh a thian mi turu tak tak te pahnih chu ni eng emaw zat an kal leh tawh a, an hmaa vanneihna awm chu thlirin an hlim hle a ni. Nikhat chu khaw pakhat kiangah hian thlikhawl hi an hmu a, chu thlikhawl chu a vir chur chur a, mahse chhem virtu thli reng reng a thaw si lova, mak an ti hle a, an kal zel a. Tlang chhip an lawn chhuah chuan thli thaw si lova thlikhawl vir theih chhan chu an hre ta. Tlang chhip lung pakhat chungah hian pa pakhat hi a lo thu a, chu pa chuan khawl chu a lo chhem vir chu niin Petera chuan mitturu tak pakhat a hmuh belh leh ta. Petera chuan chu pa chu a hnena kal a, ropuina hmu turin a thlem a. Chu pa chuan Petera chu a ring chiah lo na a, nitina a nu puan suk chhem ro ziah chu a ning ve tawh bawk a, Petera zui chu a remti ve ta a. An kal leh ta zel a, Petera leh a thian mi pali te chuan mi pakhat thing hnuaia lo thu hi an hmu a. Chu pa chuan lukhum parh hi sawi deuhin a khum a, a khum sawi em avang chuan a beng ding lam chu a khuh tlat a. Chutia lukhum a khum sawi em chhan chu Petera chuan a zawt ta a. Chu pa chuan Englai pawha ka beng ding lam khuh a lukhum hi ka khum a ngai alawm. Chuti a nih loh chuan ka beng ding lam atang hian thli vawt lutuk a rawn chhuak thin a. Mel khat vela thil awm te hi a chhem fuh chuan an khawng khaw lo zo vek thin a ni, a ti a. Petera chuan danglam a ti em avang chuan an hnena kal ve tur leh eng emaw vanneihna zawng ve turin a sawm a, ani pawh chuan a remti ve ta nghal a. Ngaw an chhuahsan dawn tep tihah chuan mi pakhat a ke pahnih phuar tlat hi an hmu a, chutia a ke pahnih phuar tlat a nih chhan chu an han zawt a, chumi chuan Tlan mi ka ni a, ka ke hi phuar a nih loh chuan ka tlan vak zel a, reilo te chhungin mel tam tak ka tlan thin a, chuvanga phuar chu ka ni a ti a. Petera chuan an zinga tel ve turin a sawm a, a lo duh ve bawk a, tichuan an zingah a tel ve ta a. Petera chuan a thian mituru leh chungchuang danglam tak tak te avang chuan eng hlawkna tak emaw chu hmuh a inring a. Ni eng emaw zah an inzui kawi leh hnu chuan lal in pakhat hi an va thleng a, chu lal chu hausa tawn taw a ni a, an lal fanu chuan amah aia tlan chak zawk chauh pasalah a nei ang tih a puang a ni tih a hria a, a tlan chak em em a, tumah a aia chak an la awm lo va. Petera chu lal inah a han kal a, a hmaah chuan, Lalber, ka thianpa in i fanu chu intlansiakah a cho a ni, a han ti a. Lal chuan Petera thianpa chu a fanu nena intlansiak tur chuan a remti a. A tlan chak zawk chuan a fanu chu nupuiah a pe dawn a ni. Lalkhawnbawl te chuan Petera chu an nuih zat hle a, a thianpa chuan Lal fanu chu intlansiakah a tluk dawn lo tih an hre mai a, lehlamah thung chuan Petera leh a thiante chuan an thianpa chu tuma tluk chi a ni lo tih an hre ve reng thung a. An thianpa in Lal fanu nupuia a neih hunah chuan an tan vanneihna a inhawng dawn tih an hre reng a, an phur em em a ni. Intlansiak tura an din chuan Lal fanu chu a inring tawk em em a, tunhma ang bawk khan awlsam takin a tlanpui pa chu a tlansan daih dawn tih a inhre reng a, dik tak chuan a mi duh tak a tawn hunah um phak loh der a tum vang mai a chutia intlansiak chu rawt a ni zawk a. Chumi ni erawh chu a dan a dang ta daih mai, intlansiak an ṭan chiah chuan Tlanchaka chuan a ke phuar chu a han phelh a, reilo te ah a tlan bo mai ang tih hlauhawm khawpa chak hian a ving ta fua mai a. An tlan tan atang chuan Tlanchaka chu Lalfanu hma daih ah a tlan ta a, Lalfanu chuan a tlan chak dan em em chu hlauhawm zawkin a hre hial a ni. Eng emaw chen a tlan hnu chuan Tlanchaka chuan kawng sira pangpar mawi deuh mai hi a hmu a, Hnung lam a hawi a, Lal fanu chu hla takah a la awm a, a ding a, pangpar chu a thliak a, intlansiak tawpa Lal fanu lo pek atan chuan thliah a tum a, pangpar mawina chuan a zem buai zo tawh a, thliah a tum lai chuan Lal fanu chuan a tlan pel tih pawh a hre lova, tlan tawpna tur a thleng tep tawh a ni. A thiante chuan. An lo en reng a, an thianpa chuan at thlak taka thil a ti khawtlai chu an hmuhin an thin a rim hle a. Silai kap thiama chuan a tin vang vang a, Tlanchaka pangpar ken chu a kap tla a, a thianten an rawn kap tih a hriat chuan Tlanchaka chu a thinrim hle a, a va en a, a thiante chuan intlansiak tawpna tur hmun lam an lo kawh hmawh a, a han en nak chuan Lalfanu chuan a lo thleng tep tawh a. A pangpar chu a thlauh tawp a, a han tlan leh a, reilo teah Lalfanu chu lehpelin a tawpna chu a thlen khalh ta a ni. Lalfanu chu a thinrim em em mai a, chutiang mi hmelchhe lutuk a um phak loh mai vanga pasala a nei tur chu a lungawi thei lo va, a pa hnenah a kal a, Engah nge he hmelchhe pa hi intlansiakna a tel ve i phal? Ka pasal ni tlakin i hmu em ni? a ti a, a pa chuan, Min mawhchhiat thei lovang, a thianpa in intlansiaka a rawn cho sak lai khan i hnial lo a nih kha, a ti ve thung a. Eng anga tlan chak pawh ni se ka nei chuang lovang, a hmelchhe ropui si, Lal i ni a, eng emaw i ti thei alawm, ka neih loh dan i dap a ngai ang, Lal fanu chuan a ti a. Lal fanu chu dem hleih theih pawh a ni lo, Tlanchaka chu a hmelchhe ve em em a, a upa tawh bawk si. Lalpa pawh chuan a fanu pasal tlak niin a hre bik lo va, a fanu hnenah chuan, Ka fanu, i sawi chu a dik khawp mai, mahse Tlanchaka chu i pasal tlak a ni lo chung chungin thutiam bawhchhiat chu a theih bik bawk si lo a ni, a ti a. Lal chuan, Petera leh a thiante chu inneih inpuahchah chhung chu a lal ina khawsa turin a sawm a, lawm takin an remti a. Mahse, pindan pakhata an vaia khungkhawm an nih takah chuan an hrilhhai hle mai a, chu pindanah chuan bungrua engmah a awm lo va. Petera leh a thiante pindana an luh fel ve leh chuan kawngka chu an khar a, pawn lamah an kalh hnan ta hmak mai a, chu insak dan chu a dangdai hle mai, a chhuat leh bang leh a chungte chu thira siam vek a ni a, tukverh emaw boruak chhuahna tur awng siam pawh a awm hek lo. Petera chuan, Thiante u, kan awm dan hi a dik hauh lo a nia, buaina kan tawk a nih hi, a ti a. Petera sawi chu a dik chiah mai, buaina hmunah an awm ta. Chhuat laiah chuan awng zau tak a awm a, chumi awng zawnah chuan Lal chuan a mite chu mei a chhem tir a. A tirah chuan meilum an neih nawm tak avangin Petera leh a thiante chu an lawm hle a, mahse zawi zawiin a rawn sa chho ta a, pindan chu awm hleih theih loh khawpin a rawn sa ta a. Lal thil tum chu Petera leh a thiante chu pindan atanga chhuah duh lutuka siam a, inremna eng emaw siam tura nawr luih a ni a. Chuti a nih chuan a fanu chu tlan chaka kha a neih tir lo thei dawn a ni. Lal thil ruahman chu a finthlak hle a ni. Mihring tumah inhnuai lam, chung lam leh banga thil sa chu An tuar liam mai mai thei lo vang. Petera chuan an thianpa lukhum khum sawia kha a lukhum phawk turin a ti a, chutah a beng atang chuan vur thli vawt tak hi a rawn chhuak a, reilo teah anmahni hualtu thir bangsa chu a rawn ti dai ta vek a. Petera chuan a thiante chu engmah hlau lo turin a hnem vel a, Lal chuan eng emaw tia bum a tum a, A thil tum man hi a tuar khawp ang a ti ngal ngal a. Lal chuan Petera leh a thiante chu thi chhawngin an let phung tawhin a ring a, tichuan thirin chu a rawn hawng a. Mi paruk te chu hlim deuh maiin pindanah chuan an lo titi bawrh bawrh a, mak a ti em em mai a. A tirah chuan a mit fiah lovin a hmu sual emaw a ti hial a, mahse heng mite hian danglam bikna tak an nei a ni tih a ring leh ta zawk a. Chuvang chuan an lung tih awi kha tha zawkin a hria a, a thil tum chu tlang takin a sawi tha zawkin a ring ta a. Lal chuan a pindanah a ko lut a, an hnenah, Ka duh chu ti hian sawi mai la a tha awm e, ka fanu hi in thianpa tlan chaka nupui atan pek ka rem ti lo a ni, a pasal ni tlak niin ka hre lo a ni a ti ta a. Petera leh a thiante chu an ngawi thap a, Lal chuan a sawi zawm a. Ka fanu aiin a upa daih a, lehkha thiam leh mi hawi zau a ni bawk si lo. Ka fanu chu nupuiah nei lo mai se la, rangkachak ka pe zawk ang che u, a ti ta a. Rangkachak pek thu a sawi takah chuan Petera chuan a rem ti nghal mai a, Tlanchaka pawh chuan a pawi ti bik lo va. Lal fanu duh lo chung neih luih ai chuan rangkachak neih chu a duh zawk fe a ni. Petera chuan, Ip kan rawn keng anga, Chumi khata rangkachak min pek dawn chuan i rawtna chu kan pawm mai ang, a ti a. Lal chuan a remti ve ta a. Mahse, a tuka Petera leh a thianten ip an rawn ken a hmuh chuan Lal chu a thin a phu zawih zawih a. Lal chuan chutiang ip lian lutuk khata rangkachak han pek chu uiawm dawn lutukin a hria a. Mahse, a han ngaihtuah a. Chutiang khat rangkachak chu an keng thei chuang lo vang a, kut ruakin an kal bo mai ang chu tiin a ngaihtuah a. Ip chu rangkachakin a tih khah tir a. Petera leh a thiante chu an hlim hle a, Lalpa chuan an ken dan tur mawlh a ngaihtuah a. An beidawng hmel hmuh tumin a lo nghak ve ran a. Ip chu an thun khat ta. Petera chuan an thianpa thingkittu chu ip chu chhip chhuan turin a han ti a. Thingkittu chuan awlsam takin a khai kang a, a chhip chhuan a. Petera chuan Lal chu mang tha tiin kulh chu an chhuahsan ta mai a. Chuti zo zai rangkachak an kalbopui ta chu Lal chuan a remti thei tlat lo. A sipaite chu um turin a tir a, eng pawh ni se, thih pawh hlau lovin bei rawh se, rangkachak chu an rawn hawn ngei ngei tur a ni, a ti a. Petera leh a thiante chuan an hnung lama sakawr tlan thawm ri chu an hria a, an han hawi let a, anmahni rawn umtu chu sakawr tlan khu luai luai chu an hmu a. Thil awmzia a man nghal a, a thianpa chu leiah rangkachak ip nghat turin a ti a, thlikhawl pawh chhem vir thei a kha. Chung sipai rawn umtute chu lo chhem let turin a ti a. Tichuan sipaite chu a han thawk khum a, an tlu nawk nawk mai a. Kal zel chi niin an hre lo va, kulh lamah an kir leh ta a. Petera leh a thiante chu an hlawhtlinna nen thlamuang takin mahni hmun lamah theuh an kal leh ta a ni.